Chibai ule, ngaihven ula fimkhur rawh u, in hmelma Diabola chu sakei bak nei rum thin angin ei tur zawngin a phi ruai thin Petera thawn khatna bunga chang riat. Hemi bung leh chang sawifiahna tha deuh mai video ka tawng fuh hlauh mai a, tichuan Lalpa ropui nan tih hian ka han share lawk ang cheu aw. Thaw awle hei hi a clip chu ni a, clip tawi te chauh a ni a ka han ti lang ang a. Hian han en ta ula, hei a kawh hi thlarau ni ngeiin a lang a, a luhna tur emaw, behna tur emaw zawng khan tikhan a tei kual niin a lang a ni. Tichuanin hei tunah nu pakhat a rawn chhuak a, car a thil ruk tur zawngin car kha a en kual a, a lut a. Lalpa thupek sawm zinga mi ru suh tih kha a bawhchhe ta a nih hi. Tichuan a tlan ta nghal a, mahse saw thlarau vak vai sawn luhna emaw behna tur a nei ta a ni tih inhriain a um zui nghal a, amah ah lutin emaw, amah ah betin emaw a chenchilh dawn ta a ni. Hetiang hi a nih dan a ni thin reng si a. He clip tawi te hi tawi em tawi viau mah se la awmzia thui tak a nei a ni. In hriatthiam vek tho ka ring. Ka sawi zau lutuk dawn lo va, nimahsela point hnih khat lek ka han belh lawk ang e. Pakhatnaah chuan kawng kan hawn chuan an lut ang. Kawng i hawn chuan eng pawh an lut thei a ni tiraw? Thlarau khawvelah hian kawngka i hawng a nih vaih chuan an lut ngei ngei dawn a ni. Khawvel, hemi kan khawvel kan hmuh theihah hian kawngkhar i hawng a nih chuan tumah lut tur an awm loh chuan an lut lo vang. Mihring i hmaah emaw kawngkhar kik tun awm a nih loh chuan lut khan awm kher lo ang ni. Mahsela, thlarau khawvelah chuan kawngka i hawng a nih vaih chuan an lut ngei ngei dawn a ni. Tuna ka han chhiar tak Petera thawnkhatna bunga changriatah pawh khan kan hmelma Diabola chu sakei bak nei rum thin angin eitur zawngin a phi ruai thin. Eitur zawngin a thu a ti lo a, eitur zawngin a ding a ti lo a, eitur zawngin a tei pawh a ti lo a, a phi ruai thin. Engtin nge miin phi ruai chuan an awm, an che zawk zawk, an za, a za ngawih ngawih a nih chu kan min tihbuai tum khan a za a nih chu eitur zawngin a za, eitur chu tute nge keimah ni, mihring Pathian fate hi kan ni. Chuanin chumi a nih vang chuan kawngka i hawng a nih vaih chuan Lut khan awm ngei ngei dawn a ni. Engtin nge kawngka kan hawn thin tih zawhna awm chuan kawngka kan hawn thin dan chu Lalpa duh loh zawng sual kan khawih in kawng kan hawng thin a ni. Bible ina a phal loh thil kan tih te in heng te hi tam tak a awm thei awm a, chung zinga langsar zual te ka han sawi zawr zawr anga kan hriat hnu theuh a ni awm e. Chung te chu huatna te, ngeina te, khakna te, ngaihdam lohna, ruihtheih thil a fihlim lohna, zuruih te, damdawi tih te ang chi te, tin, Ruk ruk te, uire te, tual thah te, chapona avanga a leh a thil nghawng, chapona ina nghawng nun tibuai theitute thikna te, itsikna te, mahni inhmasialna te, ei luat lutuk avanga sual a tluk theihna te, entir nan ih Sunday zing inkhawm dawna chaw han ei puar lutukna avangin ih eng nge ni thlem kan sam bik a chhan chu biakina mut te lo chhuak tawh thin a, taksa lo hrisel loh phei chuan upat tawh lamah phei chuan khangah te khan khang te khan sual kawngah min hruai thei thin, kawngkhar a hawng thei thin a nih chu. Chuanin heng bakah hianin milem biakna milem milem ban sawm nei hma kan va chhing thi kher a ni lo maithei. Pathian aia Pathian dang kan neihna ah khan entir nan i phone te pawh a lo ni thei a, i lehkhabu chhiar lai te i zir lai te pawh a ni thei, pawisa pawh a ni thei, in leh lo te i sumdawnna te pawh a ni thei. Khatiang kan Pathianna Pathian aia thil dah pawimawh kan lo neihna ah khan kawngkhar hian hawng awlsam em em a ni. Mipat hmeichhiatna a fihlim lohna te, mi hrang hrang mutpuina te, porn ih film. tha lo saruak keng kunga awm en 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 na ah te tin ah pawngsual tawh tawh te pawngsual mi na tawh hian a thiam loh a ni miah si lo anga tinge kawngkhar chu in hawng daih ang in lo ti ni maithei a ih mahsela ih pawngsual mi in a tawh emaw khawih chhiat a tawh khanin naupang a lo naupang emaw puitling pawh lo ni rawh se khatah khanin rilru eng nge ni natna tawp khawk inhmuhsitna tawp khawk inhnuai chiahna tawp khawk ah khan mi kha a a dah thin ta a khatianga mi a awm lai tak khanin ih engtin nge mahni kan awm thin mahni khawngaihna in kan khat a chuanin midang te huatna in khawih chhe tute huatna te khawih chhe tute hlauhna te khawih chhe tute ngeina leh ngaihdam theih lohna te khang zawng zawng ah khan kawngkhar in hawng kha a rual khan a tam lutuk a ni khang zawng zawng kawngkhar in hawng ah khan ramhuai leh thlarau sual te khan ei kawngkhar in hawng a tam em mai a khawngaih thlak em mai khan lut vek lo teh ang an ti miah lo an za vaiin an lut thin a nih chu. Tawh sexual abuse naupangin a tawh te emaw puitlin hnuah pawh ni rawh se ah jail ah mi an pawngsual emaw pawh ni rawh se khawlaiah pawh nutling patling pawh lo ni ta se la pawngsual tawh ah te tina bikin naupan laia thil thlengah hian hetiang hi a awm duh bik a chhan chu naupang chu Pathian thu pawh la hrethiam lo mahni inven an thiam lo a rilru nghet an la pu hek lo a chuan chung rilru an puitlin hma a eng nge tawhsual an tawhna te khan an nunah an dam chhung khanin An lo puitlin a, an pian thar a, Pathian atanga ngaihdam nan neih hma kha chu an nunah khan buaina kha a thlen thei thin a, tin kawngkhar kha hawng awlsam em em a. Ih heng bakah hian tawhsual tawh kher loh pawn nu leh pa inhau reng kara naute naupang awm te ah hian kawngkhar a inhawng thei bawk a, tin. Kut ze en chinna te entir nan horoscope te ih eng nge ni ah ka kut ziak min lo en teh tih te magic lampang chi hrim hrim te chhampual magic chhampual eng nge ni dawi thiamna chhampual chham hrim hrim na inah te leh a chham ngaithla peih deuh deuh eng nge ni film ah film kan han en a. Khatiang an lo chhamah te pawh khan a tel thei thin. Aw chuan a tam thei viau a ni kan sawi vek chiang lo. Video dangah duh leh heng lampang hi Lalpa in tul a ti a nih chuan Pathian ropui nan Lalpan tul a tih angin kan la sawi tha leh ang a. Nimahsela hemi point a ka han sawi duh chu Lalpa duh loh zawng leh ti lo tura a thu Bible in a min tih te kan zawm loh hian thlarau khawvelah khan kawngkhar kan lo hawng reng thei kha a lo ni a. Chumi ah chuan Setana leh a hruihruai te min chang reng tu te khan Luhna an lo melh ve reng avangin kawngka inhawng khan hmuhin kan nunah an lo tel ve thei ta thin a ni. An luhkhung theih an luhkhung a, an chenpui theih an chenpui a, an hruai bo theih an hruai bo a, an thlem theih an lo thlem ta thin a lo ni. Chuvang chuan kawngka kan hawn loh hi a pawimawh em em a ni tih kha i uluk deuhin ka han sawi a nih chu. A pahnihna leh a tawpna atan chuan sual kan lo ti a ni thei. Tha famkim reng kan awm si lo. Pathian thu chuan engtin nge tih rawm bung thum chang 20 pathumah chuan mi zawng zawngin thil kan an ti sual tawh vek a. Pathian ropui nan chang zo ta lo a ti ni. Tichuan Lalpa duh loh zawng kan lo tih hian sual tan kawngkhar kan lo hawng thei thin a ni tih kan sawi tak ang khanin sualna kawng hrang hrang avangin kawngkhar kan lo hawng thei ta thin a, nimahsela hei hi a tawpna a ni lo. Duh vang rengin sual kawngah kan kal thei thin a, a then chu duh vang reng pawh ni loin sual kawnga nawr lui te pawh an awm thin. Chu chu engtin nge awm thei in tih chuanin entirna an human trafficking a mina an man te hi duh tih luihna avangin ih nawhchi zawrhna ah te te khan an nawr lui a. Entir chuanin naupang pawngsual tawk te, naupang khawih chhiat tawk te, pawngsual lo tawk te mina duh lo chunga eng nge ni. Kawng ni lo an lo hruai te nu leh pa enkawl tu tha nei lo te nu leh pa te thih san te an na avanga kawng dik lo a kal ta laklawh te ah insiam that duh ni mahsela let thei lo te pawhin lo awm thei a khangah khanin ruk ruk na te damdawi tih na te zu in na te ih ruih theih thil a fihlim loh na te hur herh na te pornography addiction te lungngaih na te thil hrang hrang kha keng tel a kha khan sual kawng khati khan kawngkhar kha hawng belh zel a nih chu khatianga awm in lo awm a nih pawn in tan a tawp thil engmah a tawp lo a ni tih kha hria ang cheu aw hei hi kan tawpna a ni lo chu chu kan tan Isua Krista a thihna kha kan tan chanchin tha lawmawm em em mai a nihna chu a lo ni ta a nih chu a chhan chu Isua kan tana thih vang khan Isua Krista thisenah thil tih theihna a awm a sual kawng kan lo zawh tawh a kawngkhar kan lo hawng viau tawh kawngkhar tam tak kan lo hawng a thlarau sual ten min lo chim buaiin an aw te hial kan lo hre tawh a ni maithei ih kan beng hriat ah te an lo phun sup sup a chu chu va ti rawh chuti chuan va ti rawh kha kha ti rawh va inthat rawh chuti tang chuan zuang rawh tih thleng a kal thui tawh in lo awm a nih pawn kha kha in tawp na ni lo tih kha hria ang cheu tuna clip tawi te kan en a khatiang a lo eng a ni thil ru mai mai ching in lo awm a nih pawn kha kha a tawp na ni lo hlau reng reng suh u Isua Krista i tan a thi a kan tan a thi a chu Isua Krista kan tana thihna chu Good news sap tawngin a ti a, chanchin tha Mizo in kan tih kha mi chanchin tha kha kan tan a taka kan nuna kan lak luh hun a ni tih hria in tunah hian kan nun tha lo a kan lo la nung a nih chuan nun eng nge ni sual sima Pathian hnena kan kir a hun a, Isua Krista i tan a thih vangin i lo tih sual tawh te kha tam tak a lo ni a ni maithei inchhira sual te sima a lam i hawi chuan Lalpan i sual te Isua Krista avangin a ngaidam duh a ni tih kha i hriat thar ka duh a tunah hian chu chu tih eng nge ni tih tak zetin tih tak zetin ka han hrilh nawn leh che ni rawh se kan sualna avangin kawngkhar kan lo hawng tawh kan lo hawng fe tawh a ni maithei nimahsela kha te kha chawp leh chilhin a inkhar vek thei a ni tih hi ka han sawi leh duh a ni e chu chu ringtute kan vanneihna a ni a Lalpa ina a hmangaih te amah la hre ve lo te La ring ve si lo te tan he chanchin tha pawh hi i puang darh chhunzawm zel ang u tiin a tawpna ka han siam ni sela. Tichuan he video clip tawi te leh sharing tawi te hmang hian Lalpan kan nunah thu sawi sela tih kha ka duh em em a, Lalpan malsawm rawh se. Piangthar lo te in lo la awm a nih chuan sual kawng la zawh a kawngkhar la hawng mek te in la awm a nih pawn hlau lo ula Isua Krista i duh a, Isua Krista pan a, i nun te, i sual te sima inchhir a, Lalpa i pan phawt chuan Lalpan a ngaidam ang che. Pathianin a ngaidam ang che, a Fapa Isua Krista vangin. A chhan chu Isua Krista kha i tan a thi ni. Isua Krista thisenah khan thil tih theihna a awm a, Isua Krista hmingah thil tih theihna a awm a. Ramhuai leh a kaihhnawih te leh sual Setana leh a ṭhuihruai te hian chu chu an ngam lo a ni. Luka bung sawm chang 19 ah chuan heti hian kan hmu a, Ngai teh u, rul te, khawmual kaikuang te, hmelma pa chakna zawng zawng te, rah beh theihna thu ka pek che u hi engmah in a ti na hauh lovang che u a ti ni. Chuvang chuanin heta Luka bung sawm chang 19 kan hmuh a hi hre reng ila, engmah in min ti na dawn lo a ni tih kha i hre reng ang u, i la ring ve lo te pawn in lo rin a, Pathian in lo hmuh ngei ka duhsak cheu a, i in tan ka lo tawngtai ve bawk a, ngaithlatu zawng zawng te Lalpan malsawm rawh se.